Episode hmasa lampangah khan Ziochen chu sipaite chuan lo lam bunin, mahse chung sipaite chu Ziochen chuan lo hneh letin, chung sipaite chu Ziochen chuan dawpin Gu lua tir an ni tih chu a hria a. Chu veleh Gu chhungkaw ho awmnaah chuan kalin Gu rilru hnehtu ber Zaui chu thah tumin a kal a. Mahse Zaui thah a tum lai chuan Zaui chu miin an bum a, damdawiin an hrai ni tih chu a hria a. Chumi hnu lawkah Gu lua te chu rawn lutin Ziochen chu an rawn dang a. Chu veleh Zaui pawh chu rawn tho chhuak nghalin Ziochen chu i sawi thiam tum mahsela awmzia a awm loh vangin Ziochen chu a tlan chhia a. Zaui lo hraitute chu Gu Luo Patea, Gu Yan a ni tih chu kan hre zui nghal bawk a. Gu Luo te chuan Ziochen chu um zuiin nasa tak maiin an inbei a. Chu an inbeina nasa taka a puah lai chuan Ziochen chu lo tlan chhe lehin Ziochen chu ramhnuai lamah a lo lang leh nghal a. Chutia a kal mek lai chuan pukah tla lut palhin chulai hmun chu Crystal Cave a ni a. Ziochen chuan chu Crystal Cave a crystal chakna te chu hipin chhuah a tum mek laiin thawm hriain undead pathum te chu Divine Wolf chuan a lo um a nih kha. Ziochen chuan chung ruhro pathum lo tlanchhia te chu monster pakhat chuan a lo um dawr dawr mai a ni tih chu a hmu a. Chung ruhro pathum te chuan chu monster chu an hlau em em a ni tih chu a hriat em em a. Mahse chung ruhro te chu an thi lawk thei bik mai chuang lo. Ruhro pakhat chuan Ziochen-a va hmuin Dragon Crystal a keng a ni tih chu a hmu a. Ulfgard ina a ven him Dragon Crystal chhunga chakna awm zawng zawng te a hip zo vek a ni tih chu hrethiamin chutah chu ruhro chuan Ulfgard lampang chu hawiin Ulfgard ina a thiante a tihbuai mek lai chuan chu Ulfgard chu lung chuan a va vawm a. Chutah Ulfgard in amah a rawn en chiah tih ah chuan Ziochena lampang chu a pan nghal a, Ulfgard chuan chu ruhro pawh chu a phu dar vek. Chu ruhro lubung chu Ziochena lamah chuan va per pheiin Ziochena hnenah chuan Ulfgard in a hmu che a, i chhe vek chu a ti a. Chutah Ulfgard chuan Ziochen chu a rawn pan hnai a, Ziochena crystal ken lai a hmuh chuan kawl phei ang mai a chak chuan Ziochen chu a bei phei nghal a. Mahse Ziochen pawh chu a lo inrin ve em avang chuan a lo bum hman. Ziochen chu zuang kang vakin Dragon Crystal hmang chuan Ulfgard hnungah chuan a rawn chhun a, Ulfgard pawh chu a che ve rawng rawng mai. Chutah Ulfgard chuan Ziochen chu thlawh kual puiin a hnunga awm mek Ziochen chu phih thlak ngei chu a tum. Mahse Ziochen chuan chu a thil ken lai chuan Ulfgard hnung chu a chhun mawlh mawlh mai. Chutah Ziochen chu zuang thlaiin lei lamah chuan Ulfgard leh Ziochen chu a indin chilh a. Chutah rang tak mai chuan Ulfgard chuan Ziochen chu rawn beih phei lehin Ziochen chu a nawr sawn deuh rawng rawng. Mahse Ziochen pawh chu Dragon Crystal hmang chuan a lo indang ve chang chang bawk. Chutia theihtawp tak meuh meuh a an innawr ve ve lai chuan ruhro lubung pa pawh khan chu thil chu lo hmuhin chu naupang chuan Ulfgard chu a lo chelh khawmuang thei ni maw tiin chu ruhro chuan chet a rawn la ve ta a, a kut bung chu thlawh phei tirin Ulfgard chu a va hnek tir siah mai. Chutah Ulfgard chuan Ziochen-a a beihna chu thlah dul palhin Ziochen chuan na tak mai chuan a rawn bei leh nghal a. Mahse Ulfgard chuan lo dan chhunzawm leh nghalin, mahse ruhro te chuan a rawn bei ve tlat tawh avangin Ulfgard chuan tih theih vak chu a nei tawh bik lo. Ruhro darh vek tawh pa pawh khan a taksa te chu rawn zawm tha lehin Ulfgard chu an beih rawn ta a. A tawp a tawpah chuan chu Ulfgard pawh chu chakna nei tawh lo tih hriat tak chuan a tlu khu ve ruih. Ruhro pathum te chu Ulfgard ruang bulah chuan kal hnaiin Ulfgard kaw chhunga crystal awm chu an la a, an hnung lam atang chuan Ziochen chuan heng mite hian crystal an lak theih nan min lo hmang tangkai mai mai a ni maw chu a ti a, chutah chung ruhro pathum te chuan an crystal lak chu insemin chung ruhro pathum te chuan an hip vek a. Chutah Ziochen chuan chung ho chu an fing em em mai a, an chak thawkhat viau dawn a ni tih pawh a hrethiam. Chuvang chuan tibuai zui lova kalsan mai chu thain a hria a, chutia Ziochen a kal hrang tur chu an zinga te ber pakhat chuan Ziochen hnen atanga crystal pahnih lo tla chu a hmu a, Ziochen chuan crystal a ngah em em a ni tih chu a hria a, Ziochen chu an that thei a nih chuan amah crystal awm zawng zawng chu an la vek thei dawn a ni tih a hriat chuan a lo phur em em. Chutah an te ber chuan Ziochen chuan crystal tam tak a neih thu leh thah mai tha a hriat thu chu a rawn sawi a. Mahse an hotu pa ve deuh ber chuan Ziochen chu thian tha tak a siam a, beast lo awm tak tak te thah pui a, chuta tanga crystal neih teuh chu a lo hisap zawk a. An boss chuan Xiao Chen chu zui ila, thian tha takah siam ila, beast lo awm tak tak te thah pui ila tiin a hote hnenah chuan a lo sawi a. Tichuan Xiao Chen chu an zui ta a. Suamvain forest ah chuan Xiao Chen chu ruhro pathum te chuan an lo la zui ru char char a. Mahse chung ruhro pathum te chuan Xiao Chen chu an hmu ta hauh lo. Khawiah nge a kal tak ang tia an hawi kual mek lai chuan Xiao Chen chu a hnung lam atang chuan lo zuang thla thut in chu veleh ruhro zinga an hotupa ve deuh ber chuan a kalna lam turah chuan monster hlauhawm tak mai thla nei a awm thu chu a lo hrilh a. Xiao Chen pawh chuan tlem tlem in a lo hrethiam ve deuh. Chuti an che tla lai vel chu sava pakhat hian a lo thlir ve reng bawk a. Zaui te pawh chuan Xiao Chen chu an lo la zawng ve char char, mahsela Xiao Chen chu an zawng fu hlei thei meuh lo. Xiao Chen a zawn nan ringawt ni khat chu an khawh ral ta der mai. Gulua chuan midang hote chu ti dingin an hmaah chuan an Dying King hlauhawm tak mai a awm thu leh Zaui bulah chuan zawn zel chu a duh leh duh loh chu a zawt a. Zaui chuan chulai hmun chu a hlauhawm pauh leh Xiao Chen atan biruk a remchang dawn a ni tih chu hre ranin, Zaui chuan Gulua hnenah Xiao Chen chu helai hnaiah hian a biru ngei ang tih a hrilhin Xiao Chen chu manpui ngei turin Gulua chu a sawm a. Gulua pawh chuan a nih chuan ka mitirh a rawn thleng thuai ang tiin Gulua mitirh sava chu a rawn thleng thuai bawk a. Chu sava chuan a mit atangin a thil hmuh zawng zawng chu a master chu a hmuh tir ve a. Gulua pawh chuan Zaui hnenah chuan Xiao Chen awmna a hnaih thu chu a hrilh nghal thuai bawk. Xiao Chen ta lamah ve thung, Xiao Chen chuan chung ruhro hnenah chuan in beast beih tum chu a chak viau loh chuan ka beihpui ve ang che u tih hrilhin Xiao Chen chuan crystal pathum chu rawn lahin ka tan a tangkai chuang lo tiin chung mi pathum te chu a pe a. A bula ruhro pahnih te chuan lahin An zinga te ber chu thingkungah chuan a lo inkhai deuh nel nel. Chutah thingkung atang chuan rawn tla hlawm deuh tawpin lawm tak mai chuan Ziaochen-a kut ami crystal chu a va la nghal a. Ziaochen pawh chuan chung ruhro pathum te hnenah chuan chutia kan thawh ho dawn takah chuan inhriat a awlsam nan hming ka vuah sak ang che u tiin hming chu a vuah sak nghal a. Chung ruhro te zinga an hotupa ber chu Xiao Chen chuan King Yama tia vuah sakin an zinga sang ber chu King Chin Kuang Ma Rema tia vuah sakin an zinga te ber chu King of Reincarnation tiin a vuah sak bawk a. Xiao Chen nan an hming a vuah zo chiah tihah chuan King of Reincarnation chuan hriat nei ni awm tak chuan lei chu a ngaithla a. Xiao Chen-a hnenah chuan zaizir chuan mi an rawn kal thu chu a hrilh nghal bawk. Xiao Chen chuan rawn kal mek te chu tute nge an nih chu a hria a, chuvang chuan King Yama hnenah chuan beast min beih tir avangin thil min tihsak ve a ngai ang tiin King Yama pawh chuan a lo hrethiam. Outer Swamp Valley Ruins ah chuan Zawi te chuan Xiao Chen chu an lo la zawng ve zel bawk a, chulai hmunah chuan Xiao Chen a hnu thar lam tak mai chu an hmu a. Gulua chuan a hote hnenah chuan Xiao Chen chu a kal hla hman miah lovang tiin a hote hnenah chuan Xiao Chen chu zawng turin a ti a. A hote pawh chu inthen darin an zawng sup sup mai. Gulua chuan Zawi chu a duh ngawih ngawih tih chu a mitmengah chuan a hriat a. Zawiin Xiao Chen a zawn kual vel lai chuan Gulua chuan Zawi chu a lo en leh deuh vawng vawng thin. Sipai pakhat chuan Xiao Chen a a zawn mawlh mawlh lai chuan a chhak atang chuan King Yama ban kha a rawn tla nawlh mai a. A phu nasa hman hle. Chu sipai chu au deuh thawtin awi zawng kut chu a ti a. Chu sipai chuan chu ban chu en vung vungin ruh ro mai mai a nih hi tiin chu ban chu hla takah chuan a pet a. Gulua hma a tak chuan va invit burin Gulua pawh chu a lo phu nasa hle. Gulua an sipai pa a nen chuan sipai pa pawh chuan ngaihdam chu a lo dil mawlh mawlh. Chu veleh an awmna lai velah chuan thli chu rawn thawiin thli pangai a ni hauh lo. Thil awmzia chu man thuaiin ambush tu an awm tih chu an hria. Chuti an awm lai lo lam buntu te chu tu dang ni lovin Xiao Chen te chu an ni a. Xiao Chen te chuan thang lo kam lawk sa vekin chu thil chu an ruahman sa vek chu a lo ni a. Chutia thli rawn thawt tak chiamah chuan Xiao Chen te ho chuan Guluo te ho chu an rawn bei tan nghal a. King Yama chu rang tak mai a rawn thlawk pheiin Chinkuang Marema chuan Gulua ke chu a lo man thut mai bawk a, chutah King Yama rawn thlawk phei chuan chutah King Yama rawn thlawk phei chuan Gulua chu a rawn hnek deuh dawt mai a, a hnek pawh chu a nat hmel hle a, Gulua pawh chu a che chang lawk thei bik lo. Sipai ho chuan rang tak maiin an Young Master chu a rawn pui nghal a, Mahsela, Xiao Chen-a te tan chung ho chu harsatna tur a awm lo. Xiao Chen chuan amah chauhin sipai te chu a bei a, King of Reincarnation pawh chuan a lo pui ve bawk. King Yama chuan Zhao-i chu a bitum ve thung a, Zhao-i nen chuan an inhneh tawk viau. King of Reincarnation chuan sipai te chu hneh piap piap hle in a chang leh lei chhungah te chuan a lut vel a, heng ruhro te hi an thi mai mai thei lo bawk nen sipai ho te tan chuan chet ngaihna a awm lo hrim hrim a ni. Chutia an inbeih mawlh mawlh lai chuan Gulua pawh chu rawn tho chhuakin a power chu a rawn hmang ve a. Zawi te lamah pawh chuan King Yama leh King of Reincarnation chuan Zawi chu beih rawn mah sela an hneh lo lam hret a ni. Ziochen pawh chuan Gulua lo tho chhuak leh a hmuh chuan rang tak mai chuan a va pan phei nghal a. Gulua chu na taka rawn sah a tum lai chuan Gulua pawh chu a lo indang hman leh tlat mai. Chu a lo indanna chu puak deuh durin Ziochen pawh chu a hnung lamah chuan a leng leh lawp. Chutah an det Ziochen anna a thurualpui te ho chu Ziochena bulah chuan rawn kalin Gulua te ho pawh an lo la tam hle. Ziochena te ho leh Gulua te ho chu inhmachhawn deuh ranin. Gulua chuan a kut atanga scroll pakhat lak chhuah pah hian a hma khan ka lo ngai nep mah mah che a ni. Tunah chuan ka theihna tak tak ka hmuh tir ang che tiin Gulua chuan a power chu a rawn hmang a. Tun tuma Gulua a power rawn hman hi tum dang zawng aiin a powerful bik hle. Gulua scroll tih chhuah te chu zam ki kawi nasa hle in chu a scroll tih chhuah hmang chuan portal hi a siam a. Ziachen pawh chuan a thiante bulah chuan chu scroll chu a chak zia thu leh scroll laka inveng fimkhur turin a ti a. Gulua chuan Ziachen te awmna ah chuan vur zum chu a sur tir a, chu vur zum thlenna chin apiang chu a khal zel mai. Chu vur zum chuan Ziachen te chu pan hnaiin an det ho pawh chu a rawn man kai ve a. King Yama chuan Ziachen chu a fuh hmain Ziachen chu a lo nam sawn hman. Chu avang chuan Ziachen chu vurah chuan a khal ve lo. Mahse Ziachen thurualpui an det te ho zawng zawng chu an khal vek thung. Ziachen pawh chuan a thiante lampang chu va enin a thiante ho chu a au a. Mahse an det ho chuan Ziachen chu an chhang thei lo, an khal vek a ni. Ziachen chuan thidrim tak mai chuan Gulua chu a va en a. Gulua pawh chuan tawp mai chu a la tum bik lo. Chu a power chu lawt leh deuh vut vutin chu portal tang chuan monster hlauhawm deuh mai hi a rawn ko chhuak a. Chu monster chu a chak hmel em em mai a. Chutah Gulua chuan Ziochen hnenah chuan thi duh em rawn ti leh deuh chher chherin a vur hmang chuan Ziochen chu a rawn bei leh a. Chu vur hmanga Ziochen thah a rawn tum chuan King Yama ban lehlam khan Ziochen-a a rawn thah tumna chu lo hnek darh vekin King Yama ban pawh chu a darh vek. Chu thil Ziochen-a'n a hmuh chuan Ziochen pawh chu thinrim taka rawn rum chhuakin Gulua chuan a vur hmang chuan Ziochen chu a bei leh a, mahse Ziochen chuan in zavai mai hian thi in phu tiin Gulua rawn beihna te chu a lo ti chhe vek a. Ziochen chuan ke bai chung hian Gulua chu pan hnaiin Gulua ramsa samawn tit ang tak mai pawh chu Ziochen-a bul velah chuan rawn tleng deuh fua fua mahse Ziochen chuan a hlau bik tawh hauh lo. Ziochen chuan tlanchhiat ringawt tum tawh lovin beih let a zalen chu a tum ta zawk a. A power pawh chu a rawn ti chhuak ve ta.